Tawnmang Lasi Pasaltha Sawiluaia Bungsawm parukna Kan chhiar hmain kan thawnthu min ngaihthlak sak tute in hnenah lawmthu kan sawi leh ni sela tichuanin min la subscribe lo anih chuan min lo subscribe ve ula kan thawnthu rawn dah thar apiang te in lo hmuh theih nan notification bell te kha min lo on sak ang a chuanin eh a theih theih na ah min lo share sak ve zel turin kan han ngen thar leh cheu a ni chuan like leh comment te kha min lo pek sak leh tliar tliar dawn nia. Chhiar than ang aw. Hetiang ul Zaliana te an rawn lan ve ngawt na chhan hi eng dang ni lovin hmana an hotupa Thang Zalian hova tlang ruma khua run an tum tum a, an tum loh zawk Lal ruma khua an run avang khan tlang ruma khua chu run leh ngei an tum ruh hle mai hi a lo ni a. A kum tam deuh tawh mah se, ram chinchang a hriat bakah tlangval ho han huikhawm dan a thiam em avangin hemi tum pawh hian an lalpa ngenna angin a rawn kal ve leh hi a lo ni a. Tin, amah hrim hrim pawh hian a fapa Sawiluaia chu hmuh leh a chak em em mai a, tun bak hi chu Lusei rama kal lehna hun tha nei theiin a inring tawh si lo. Tha tho tak chungin a rawn ram mu leh ta nge nge a ni. A hma anga chet sual leh kha chu a tum tawh lo chiang kher mai. Buanzawl khawhlui lam atangin Sihzawl khua chu an rawn hel zet hnuah Awitlang khua hi an rawn pan leh ta vang vang mai a ni. Pawi pasal tha Zanu farual zet mai chuan Awitlang khua chu an pan chho ta mup mup a. Mahse khaw chhunga mite chuan an lo hmu hman tlat mai. Ral, ral, tia au teng tung chungin an tlan ta chiam mai le. Pawi pasal tha te pawh chuan khaw chhung chu an bawh chho zui nghal a. Silai puak ri dur dur kara patling na tuar ṭe thawm leh nutling mang ang au thawm te, naupang ṭap ri leh ui cho be leuh tuar tuar thawm te chuan Awitlang khua chu a chiah hneh kher mai. Pawi pasal ṭha te chu hmun hrang hrangah an insem darh zung zung a, Awitlang khua chu an hual titih der mai le. Awitlang ho dinhmun chu a phet tial tial a, an lo innghah ve na ber an pasal tha te lah chu tho leh tur awm lovin pawi ho silai mu leng lakah chuan fam an chang zo ta si a. An pasal tha te berin an tlawmsan takah chuan Lalngur Awia chuan nunauin an tuar nasa lutuk tur chu ngai ngam lovin an tlawm thu chu a puang ta nge nge a. Pawi ho chuan naupang leh tar chum chiap tih loh chu sal atan an man ta vek mai a ni. Lalngur Awia te nupa pawh kawl bun tirin a khua pawh chu an hal sak ta vek a, an sal man te tih loh chu an awm awm a awm turin an hnutchhiah a, midang zawng chu tiau lui kan puiin an khaw lamah an hruai haw ta vek a. Heti tak maia pawi ho an chet rawh vana chhan hi Sawiluaia phuba an lak duh vang a ni pakhat a. An thin a rimin nunau tih loh midang zawng chu an dim fahran lo hle mai a, kut an thlak chawrh chawrh reng mai a ni. Lalhniangi pawh kha an man zingah chuan a tel ve nghe nghe a, a hmel te that em avangin pawi pasal tha pakhat chuan a hauh deuh bik nghe nghe a ni. Hetih lai hian Kaisanga te pawhin Sawiluaia chu a rawn kir leh tak mai loh avangin chanchin ngaihven turin Kapzawna leh Bukdenga te nen Awitlang khaw lam an lo pan mek a. An lalpa in Sawiluaia chu amah maia Lalhniangi thlah tura a kal tir mai chu awm lo an tih thu an sawi chhuak hial nghe nghe a ni. Kaisanga ten Awitlang khua an va lut zet chu mak tih luat vangin an hawi lawl lawl mai a. Khawlaiah te chuan mi ruang a lo tlu kaw kalh rem rum a, in kang bang leh mut khu vung vung te, naupang leh pitar putar lo thu kun tlawk tlawk te an hmuh te chuan thil awmzia chu inzawh hran pa pawh an ngai lo kher mai. Kaisanga chuan, Ehiau, engtizia nge ni ta mai le? a han ti chhuak phawng a, Kapzawna chuan, Pawi ralin an run a nih ngei dawn hi, tiin a lo chhang vat a, Bukdenga pawh chuan, An che rapthlak kher mai ka ti, kan khua min rawn run lo hlauh chu a tih zia mang e a lo ti ve charh charh bawk a. Kaisanga chuan, Sawia hi an man tel ve nge, an thah zingah hian a tel ve zawk aw a han ti vang vang a. A thiante pawh chuan chu thil chu an lo ngaihtuah ve chiah bawk a. An theih ang angin ruang te chu an han bel chiang nghal zung zung a. Mahse Sawiluaia ruang reng reng an hmu lo tawp mai. Kapzawna chuan, Pawi hovin an man tel ve nih ngei dawn hi, kir leh ta thuai ila kan la tlan khalh hmanin ka ring e. Buanzawl khawhlui lam atang bawk khan Tiau lui an kan leh ngeiin ka ring tlat a ni, a lo ti vat a. Tichuan Awitlang khua chu chhuahsan leh thuaiin an khaw lam pan chuan an kir leh ta vang vang a. An kal dawn chuan Kaisanga chuan putar pakhat hnenah chuan, Ka pu, in vaiin kan khaw lamah rawn kal ang che u. Hetah in awm reng thei lovang. Kan lal hnenah in chanchin hi ka lo hrilh dawn nia. Nangmahni tanpui tur cheuhin mi kan rawn tir thuai ang, tiin a han hrilh a. Hmanhmawh takin khua chu an chhuahsan zui ta nghal a. Kaihranga ten khua an luh ve leh thil awmzia chu lal hnenah an thlen thuai a, pawi ho chu lehkhalh hman ngei an inrin thu sawiin um zui an han dil nghal zat a. Lallura pawh chuan, Nangni berin tha in hriat phawt te chuan va um zui ta che u, mahse fimkhur viau ang che u, a han ti a. Kaihranga te chuan tlangval eng emaw zat ko khawm nghalin Buanzawl khawhlui lam pan chuan an chhuak leh nghal vang vang a. Kaihranga ten an rawn um zui meuh hi chuan Ngulzalian te chuan Buanzawl khawhlui chu an lo lut hman daih tawh a. Buanzawl khawhlui atang hi chuan Tiau lui chu nikhat kal vel leka hnai a ni tawh bawk a. Ngulzalian chuan an salman te an chau lutuk ang tih hlavin a hote hnenah chuan chulai hmuna riah chu han rawt a. A hote pawh chuan zan khat lek han chawlh hahdam chu an lo thlahlel ve em em mai bawk a. Dik tak chuan ni tam tak ke in an kal tawh a, hmelma te nen an inbei leh hrep bawk si nen an chau ve hle tawh mai a, an hotupa rawtna chu lawm takin an lo pawm thuai mai reng a. Ngulzalian chuan a fapa hliam chu a han en chiang a, silai mu chuan a chuap a lo pawh lek lek mai hi a ni a, thisen a hloh hnem em avangin a dang var pep tawh mai a. Thawk zawng a la thaw ve feih feih chauh mai a, a dam chhuak zo kher pawhin a rinawm loh. Ngulzalian chuan Sawiluai hliam chu thiam ang angin a han buaipui zung zung a. A naute zinga pakhat chu mau theiin tui a chhuan so tir a, chu chuan silai mu hliamna hmuam hma vel te chu hru faiin a thisen chhuak reng mai chu tih tawp tumin a thiam ang ang chuan a han tuam a. Chumi hnuah a malpui hliam chu silfai sak lehin ramhnim damdawi a hriat ang ang chu a hnawih zui nghal mawlh mawlh a. Chutih chhung zawng chuan Sawiluaia chu chet pawh che lovin a mu zawi reng a, vawi hnih khat erawh chu a rawn rum chhuak ve det det thung a. Chu ringawt pawh chu Ngulzalian tan chuan thil lawmawm tak a ni tho tho mai. A duh ang tawka Sawiluaia hliam a tuam that sak hnu chuan puanin a tuam a. Meilum bulah chuan a mutna tur siamin chutah chuan an mut tir a, Ngulzalian chuan a fapa chu a thut chilh zui nghal a, rilru nat hmel tak hian a thlir vawng vawng a. A thutna atang chuan tho chhuak thutin sal an dahkhawmna hmunah chuan a va kal a, sal hovin an lo hmuh chuan hlauh hmel takin an lo kimki chawih chawih hlawm a. Chu pawi pasal tha mitmengah chuan nel awmna pakhat mah hmuh tur a awm lova. Chawkeni rui an sawi ang maiin a mitmeng chu a sen rum mai a, tual thah chak hliah hliah hmel a pu hial a ni. Ngulzalian chuan sal ho hriat ngei turin, Ka fapa saw a thi nih vaih chuan in lalpa chawp chawp hian ka that vek ang che u a han ti khui khui a. Sal ho chuan chik pawh an ti ngam lo. An lalpa lah chu engmah sawi ngam lovin a ngawi ngul mai a. A tan zawng pawi ho sala awm chu thil zahthlak tawp khawk a ni si a. Zan a rei tawh hle a, Ngulzalian te pawh an mu tui tawh khawp mai. Tuma'n an rawn um zui an ring lo pawh a nia nge, ral veng tur tak ngial pawh indah lovin an muhil bawrh bawrh hlawm a. Kaihranga te pawh inbuan zawl khawhlui chu an rawn lut ve tan chiah a, a hma tawnga kal hmasa kap zawna leh Bukdenga te chuan an hma lawk hlam hnih dan leka pawi ho lung lungmuang taka lo muhil bawrh bawrh chu an hmu ta mai a, rang takin an ding nghal chawt a. An thiante ho chu thawm dim turin zaizirin a han hrilh a. Kapzawna te ho chuan pawi ho chu an han thlir vang vang a, Bukdenga chuan, Tah hian lo awm ula, Sawiluaia hi an man nge man lo ka va fiah hmasa ange tih pahin pawi ho awmna lamah chuan dim tein a phei ta ṭhem ṭhem a. Kaihranga chuan han auh zui mai hi a tum hman a, mahse thawm chhuahna chi a ni lo tih hriain Bukdenga kal tur chu ngawi rengin a thlir ve ta ringawt mai a ni. Bukdenga chuan fimkhur takin ral ho awmna lam chu a pan hnai zel a, thawm chhuah miah lovin Ngulzalian te riahna lai chu a va vak thleng ta mai a. Fimkhur tak chungin a han pan hnai a. Meipui chhehna bul lawka Sawiluai a lo mu ve reng mai chu a hmu ta a, a phu deuh zawk a, mak pawh a ti kher mai. A han en chian deuh takah chuan an thianpa chuan hliampui a tuar a ni tih hriain a ngaih pawh a tha lo kher mai. Dimte hian a thianpa chu a han pawm tho a, a rin aiin a lo rit zek mai lehnghal. Midang tih harh hlau tak chungin a thianten an lo nghahna lam chu a panpui nghal a. Fimkhur a ngaih bakah a thianpa chu a rit hle bawk si, a kal chak thei lo kher mai. Kaisanga te ho lah chuan hlauthawng ru tak chungin an lo thlir ve reng a, an lo ip ru chawih chawih thei hial a ni. Kapzawna chuan an val upa hnenah chuan, Ka va tanpui ange, min lo veng reng dawn nia tih leh buk denga awmna lama kal chu a rual ve nghal a. Pawi ho riahna chu a pel fel tep tawh a, vanduai thlak tak maiin pawi pasal tha pakhat chu a rawn harh ta hlauh mai le. Rang lutukin a thiante chu au tho nghal a. Ral bei chhang tih takah pawi ho chu thawh phan nei miah lovin an rawn tho chhuak nghal a. Ngulzalian pawh chu a rawn harh ve nghal a. A fapa chu han hre chhuak hmasa ber a, rang takin a mutna han melh nghal vat a. Mahse, Sawiluaia chu lo awm tawh reng reng lo mai. A han hawi kual vel a, a hote chu inring thap chungin an lo ding chhuak vek tawh a. Ngulzalian pawh tho chhuak ve vatin a silai chu a han chuh nghal a. Bukdenga te chuan hmanhmawh takin an thianpa chu an pen pui hlawk hlawk a, ral ho chuan an rawn um zui ve nghal zat a. Chutah meuh zawng kai hranga te tan pawh lo thlir mai mai chi a ni tawh lo tih hriain an bihrukna atang chuan an rawn zuang chhuak ve nghal sup sup a. Ral ho pawh chu an ding chiang kher mai. Lusei pasal tha te nen chuan an inhmachhawn ta siah mai le. Ngulzalian chuan chung Lusei pasal tha te chu melh vung vung chungin, Ka fapa kha min rawn pe kir leh rawh u, a nih loh chuan kan Salman te saw kan that vek dawn a nia, a han ti bung nghut a. Kaisanga te ho chuan pawi pasal tha thusawi chu mak an ti ngei mai. Kapzawna chuan. Sawiluaia chu kawh pahin, Hei hi i fapa maw ni a? tiin a han zawt let ngat a. Ngulzalian chuan, Aw ni e, a naupan laiin a nu leh pa in an thihsan a, keima'n ka enkawl seilian a ni e, a hming pawh Sawiluaia a nih nghe nghe kha, a han ti a. Kaisanga chuan thil pakhat a hre chhuak zawk mai. Tum khat chu Sawiluaia hian a naupan lai hrilhin pawi pasal tha kianga a seilen thu a hrilh tlat mai, mak pawh a ti hle nih kha. Kaisanga chuan pawi pasal tha chu a han en vang vang a, chutah aw thawp sut hian, Nangmah hi maw Sawiluaia lo enkawl sei lian tu che? a han ti a. Ngawzalian chuan, Ni e, ka fa ang chiahin ka enkawl chho alawm, a hliam kha kan enkawl sak thuai loh chuan a dam chhuak zo lovang, a ti a. Kaisanga chuan a naute ho hnenah chuan, Tumah in silai hmet puak suh ang che u, Heng mite hi kan hmelma te an ni lo ve, a han ti sap a. Ngulzaliana hnenah chuan, Nangni nena intihbuai hi kan duh hauh lo a nia, i naute ho pawh kha an ralthuam dah thla turin hrilh rawh, a han ti zui nghal a. Ngulzalian pawh chuan a naute ho hnenah chuan eng thu emaw ni hi a han sawi sup a. Chu veleh pawi pasal tha te chuan an ralthuam te chu dah thlain an mutna lam chu an pan chho leh nghal sang sang a. Ngulzalian chuan, Khawngaih takin ka fapa kha min pe kir leh rawh u, keini pawhin kan Salman zawng zawng te pawh kan chhuah leh vek ang, a ti a. Kaisanga chuan a thiante chu a han rawn a, Engtin nge kan chhan dawn ni aw, kan thiana hi enkawl vat a nih loh chuan kan chan lovang tih pawh a sawi theih si lova, a han ti a. Kapzawna chuan, Pe kir lei la ni mai lawm, keini ai thlawt chuan an enkawl tha thei zawkin ka ring e, a rawn ti chhuak a. Kaisanga chuan, Denga, nang eng ngei ngaih ve dan, i thianpa hi kan pe kir leh mai dawn em niang? tiin Bukdenga chu a han zawt a. Bukdenga chuan, E, upa zawkin tha inhriat phawt te chuan ka hnial lo ve, mahse ka thianpa hi ka zui ve erawh a ngai ang, a han ti a. Kaisanga pawh chu a lo bu nghat a, Ngulzalian hnenah chuan, I fapa hi kan pe kir leh ang che, i enkawl dam theih dawn phawt chuan. Mahse a thianpa hian zui ve tum tlat a, i remti thei emaw chu le? tiin Kaisanga chuan a han zawt nghal a. Ngulzalian chuan, A rawn zui ve duh phawt chuan ka hnial lo ve, tin kan Salman zawng zawng te pawh saw in hawn let leh vek aniang chu. Tun hnuah chuan Lusei ho te nen hian inrem taka awm kan duh e, indo leh inrun reng hi kan ning ve em em a, intibuai tawn tawh lovin inrem takin kan awm tlang tawh aniang chu, a ti a. Kaisanga pawh chuan, Chu chu keini pawhin kan duhthusam ber a nia lawm. Ṭiau lui hi rawn kan fo tawh lo ula, keini pawhin kan rawn kan tawh bik lovang, a ti ve thuai a. Pasalṭha pahnihte chu an inmelh vang vang a, a tawpah zawng inṭhian ṭha an lo ni ta tih lantir nan an kut chu phar chhuakin an inchibai ta nge nge a. Sawiluaia chu an zawn chho leh a, chutih lai chuan an Salman te pawh lo tho ve tawhin thil awm dan chu mak ti awm takin an lo thlir ve ṭai hlawm a. Ngulzalian chuan an Salman te hnenah chuan, Awle, in vai hian in khaw lam panin in kir leh thei ang. Tumah sal atan kan man dawn lo che u. Indo leh inrun that loh zia chu a tak ngeiin in hmuhin in hre tawh a. Tun hnuah chuan intibuai tawn tawh lovin inrem takin kan awm tlang tawh tur a ni ang, a han ti a. Sal ho chuan mak an tiin an lawm bawk si a. An bula dingte chu kuahin an mittui a tla zawih zawih thei hial a ni. Hetianga an buai nek nek chhung hian khua pawh a lo var hman daih tawh a. Ngulzalian chuan a hma thei ang bera khua thlen thuai thuai a duh avangin an insiam zui nghal sawk sawk a. Kaisanga pawh insawi luaia chu ka hmuh tawpna ber tur a nih takin tih thuah a bulah chuan a va kal hnai a. Sawiluaia bulah chuan va chhingchhiin zawi teh hian, Thiana, ka ngai dawn hle mai che. Eng pawh ni se dam takin i rawn kir leh dawn nia, i thiante hian kan lo nghak reng ang che a han ti sap a, a hnuk pawh chu a ulh lek lek hial a. Rilru na tak chunga thawh a han tum leh chiah chu Sawiluaia chuan a kutah a lo chelh ta tlat mai a, Kaisanga chu phu chiang kher mai. Rang takin a thianpa chu a'n thut chilh leh nghal a. Sawiluaia chuan harsa ti tak chung hian Kaisanga chu a han hui a. Kaisanga chuan a thianpa bul chetah chuan zuk kun hniamin, Thiana, i duh duh sawi rawh le, ka lo ngaithla e, a han ti a. Sawiluaia chu a thianpa beng bulah chuan a phun ta sep sep a. Kaisanga hmelah chuan mak tihna te, lawm hmel te a inpawlh nuaih mai. A lu chu bu nghat nghat chungin, Thiana, i thu min chah ang ngei chuan ka lo ti ange. Khua nun veng che sela, kan inhmu leh thuai dawn nia, dam takin le a han ti a. Ngulzalian pawhin a fapa a rawn harh chhuak a ni tih a hriat chuan lawm tak maiin a han pan ve thuai a. Mittui parawl kiang chung hian, Ka fapa, i lo harh chhuak thei ta maw? Thlaphang hauh suh aw, i dam chhuak em em ang a han ti a. Chutah Kaisanga chu enin, A nih leh kan kal phawt mai aniang chu, in thianpa nen pawh hian in la inhmu leh ngei ngei ang tih ka tiam a che, a han ti a. Kaisanga pawhin, A nih leh phawt ule, tluang takin kal ta ula, dam takin khua in lut dawn nia, a ti let ve a. Ngulzalian te chu Ṭiaului lam pan chuan an kal ta hnak hnak a, an lan theih chhung chu an thlir zui vawng vawng a. Hlafe an thleng tawh ang tiin buk denga chuan ban a rawn vai lauh lauh a, hmuh phak lova an kal liam ta. Kaisanga chuan awi tlang mi leh sa te chu a han melh kual dun dun a, kil khatah chuan Lalhniangi chu lungngaih hmel zet hian a lo thu ve kar mai a. Kaisanga chuan a hmuh ve leh pan hnai nghal vatin Lalhniangi an phuarna hrui chu a han phelh sak nghal a. Lalhniangi hnenah chuan, Tunah zawng i him tawh e, i tawrh hi a tawk tawh viauin ka hria, kan khuaah ngei i rawn kir leh aniang chu, a han ti sap a. Chumi hnuah Awitlang Lalpa chu pan ve lehin, Tunah zawng i thil tih pawizia hi i hre chiang tawh hle ang chu tiraw? Indo leh inrun hian enge hlawkna a nei a, enge a tangkaina ni ta le? I khua leh tuite an vak vai a, pawisawi lo tam takin an nunna hlu tak an chan phah tak hi. Tihian, in khaw lam panin in kir leh vang vang ang a, a bul atangin in indin thar leh aniang chu. Tun hnuah zawng, midang pawisawi zawngin khawsa tawh lo la, i khua leh tuite tan lal tha tak nih i tum tawh zawk dawn nia, a han ti a. Lalngur Awia pawh chuan inthiam loh hmel tak chung hian, Ni e, keima thiam loh vek a ni e. Tun hnuah zawng u leh nau angin kan awm tlang tawh ang a, in pawisawi zawngin kan khawsa tawh hek lo vang. Ka thil lo tih tawh zawng zawngah khan min ngaidam dawn nia, a ti chuai raih a, a inchhir hmel tak zet a ni. Lalngur Awia bawk chuan, Remi tih chuan inrualin khua kan rawn lut ve ang e, in Lalpa hnenah pawh ngaihdam dil ka duh ve reng reng e, an ti zui leh zat a. Kaisanga te pawh chuan rem an lo tihsak ve mai a. Tichuan, Awitlang mi leh sa te nen chuan Buanzawl khawhlui chu an chhuahsan leh ta diah diah hlawm a. Kalkawngah zan khat riakin a tuk be hliang mun hun awm velah Sihzawl khua chu an thleng hlawl mai a. Khaw chhunga mite chuan mak ti awm takin an lo en huai huai hlawm a. Kaisanga chuan hma hruaiin Lal in lam pan chuan an chho ta zel a. Lal in kawt an han thleng chu Awitlang khua a pawi hovin an kalsan tak te kha an lo awm ve reng tawh a. Kaisanga thuchah angin Lallura chuan tlangval thenkhat a lo va hruai tir hi a ni awm a. An chhungte nena an han inhmukhawm leh zet chu an lung a chhiain sawi tur an van tlang ngei mai. Lalhniangi nu leh pa te pawh kha a dam khawchhuak zingah an lo la tel hlauh mai a, an fanu chu rawn pan vatin an inkuah khawm ngawih ngawih mai a ni. Kaihranga chuan Lallura hnenah chuan, Lalpa, rem i tih chuan a fala biak lawk che ka va han duh em? a ti a. Lallura pawhin, E, rem ti teh reng mai, eng chungchangah nge ni le? tih pahin An han kal fal deuh hlek a, Kaihranga chuan Sawiluaia thuchah zawng zawng te chu hrilhin, Lalhniangi hian Lal chhungkaw zahawmna tihchhiat a duh lo avang chauh a, i fapa pawh kha nei lo a ni a. Hetia hrehawm ti taka an awm dun reng ai chuan inneihtir law law turin Sawiluaia khan a ngen tak meuh meuh che a ni e, tiin Sawiluaia chanchin tlangpui te pawh chu a han hrilh a. Lallura chu an ngawi deuh vang vang a, chutah rawn nui chhuak deuh sukin, Thil hi chu a lo mak thin mang e tiraw? Hmeichhe pakhat vangin kan buai a, indona hial a chhuah phah thelh chu a ni a. Awle, Lalhniangi te lamin rem an tih phawt chuan innei mawlh rawh se. Keipawh ka lo upa ve tain ka fapa hian ka ai rawn awh se ka ti deuh a. Engpawh ni se Lalhniangi nen han innei fel phawt se tha nge, a ti a. Midang awmna lamah chuan an phei dun leh nghal a. Lallura chu leikapuiah chuan han chuang chhuakin Awitlang mi leh sate hnenah chuan, Awitlang mipuite u, tunah chuan indo leh inrun that loh zia a tak ngeiin in tem ve ta maw? Indona hian rah tha a chhuah meuh emaw chu le? Pawisawi lovin in tuar a, in in leh lo in chan phah a, in tu leh fa ten fam an chansan tak cheu hi. Enge hlawkna in neih le? a han ti a. Awitlang lam chuan ngawi nghiai a, tawng chhuah tum pawh an awm hek lo. Sihzawl Lalpa thusawi chu a dik hle bawk si. Indona chuan engmah hlawkna sawi tur a lo nei reng reng si lo. Tunah phei chuan in leh lo pawh nei lovin an awm phah tak hi. Lallura bawk chuan, Awle, keini chuan tumah kan haw lo cheu a, kan u leh nau angin kan en vek cheu a ni. Naktuka inpualin ruai ka buatsaih ang a, awmni kha min hlim takin hun kan hmang dawn nia. Inkhawm hmun ngaiah ngei bulin ṭan ṭha leh ang a, kan theih ang angin kan pui dawn cheu a ni, a han ti zet mai chu. Awitlang ho chu zak bawk si leh lawm tak bawk siin Sihzawl Lalpa chu an thlir tlawk tlawk a. Lalngur awia pawh kha insum thei tawh bik lo aniang chu. Sihzawl Lalpa chu han pan hnaiin, Tunah zawng i lakah hian naupang chhia mai ka lo nih zia ka inhmu chhuak ta e. Inpawi kan lo sawi tawhna zawng zawngah Ka khua leh tuite aiawhin ngaihdam ka han dil teh ang che. Tun hnuah zawng inrem takin kan awm tlang tawh aniang chu, a han ti tial ruai a. Lallura pawh chuan, E, ngaihdam dil ngai lovin kan ngaidam sa reng tawh cheu alawm. Lungmuang takin awm tawh rawh u. Tunah zawng khaw khat ang kan ni tawh a, kan harsatna apiangah kan inṭawiawm tawn zel tawh dawn nia, a han ti a. Chutichuan Lalngur Awia te nupa chu Sihzawl Lal in a mikhual a, midangte pawh chu in tinah sem darin a tuk lama Lal in ruai a buatsaih tur chu hre rengin hlim takin zan hun chu an hmang tlang a. Chumi zan tluk reng renga Sihzawl khaw mipuite hlim zan chu a la awm lo mai ni lovin a awm leh tawh kher pawhin a rinawm loh. Lal in lamah ni se zan tir atangin zu leh sa chenin zai an vawr a. Chhihzawl khawlal inchhuat zaupui maiah chuan hlim takin an chheih ta ziai ziai mai le. Lalngur awia rui lungpuam chuan mittui tla zawih zawih chungin hla a han hrilh a. Hmanah chuan rihli ang ka tling tak a, tunah chuan bualtui ka kam ta e. Bualtui lo kam ka zua thla lo fam, keini tan nghilh ni awm lo ve. Kei ka zua pa zua riang te a, chawn tin thang leh lam khuang a pel e, chawn tin thang leh lam khuang a pel e. Pial leiah vut vai a chang ta e tiin mittui tla zawih zawih chungin a han sa zui nghal a. Lallura pawh chu insum thei ta bik lova, rawn din chhuah ve pahin hla a han hril ve nghal a. Ka ram dum dur e, sial dum phaw thawn za ral kan relna, ka ram dum dur e, khuangpui ri chur chur, ka zuar rau thla zan in lam ve maw, ka zuar rau thla zan in lam ve maw tih pahin a han lam zui nghal a. Chutiang chuan hla dang dang an hril chho a, an tlaivar ta der mai a ni. A tukah chuan Lal chuan ran lu kimin ruai a buatsaih a, Pi Pu Zaite sain hlim takin chumi ni chu an hmang a, tlaiah ruai an ṭheh ta mup mup mai a ni. Awle, vahsan lak a lo hun tak tak hmain Sihzawl Lalpa remruatna angin Awitlang mipuite chu chenna in tur an sak sak ta ngat ngat a. Lo pawh an vahpui vek bakah an buh thar te pawh chu an sem then ve nghe nghe a. Chapchar aw len a lo thlen meuh chuan Awitlang khua pawhin ngai a awh leh hman hial tawh mai. Lalhniangi te pawhin Sihzawl khua chu an bel leh ta zawk a, Sawiluaia duhthusam ang ngeiin Lalngurliana nen chuan an innei ta nge nge a, Lallura pawhin a upa te a rawn zet hnuah a aiawh turin a fapa chu a ruat zui ve nghal a ni. Sawiluaia te chanchin erawh chu engmah hriat zuina awm lovin, Thei reh takin an reh hlen ta vang vang a, Pawiho ramah chuan a han thi ta em ni? Bukdenga pawh chu an lo that ta zawk em ni tih chu tumahin an hre zui ta lo. Bungchawm parukna a tawp ta.